Mizo Nula in Negro tlangval thah chungchang tunchupa hian kan ngai thlau le donani Indira Gandhi International Airport a kholzin te hmuana hmuna darkar chan visit loading to mi che pakhat chuan asana chu abi deuh chhena abulami te po chuan London atanga Delhi kho pui lo thling hlim an chung te le thian te mu hlan an ngak hlel hlom hle ani chuti lai tak chuan thlona tum hmun terminal tang chuan tlangval pian tha le sangzet mai hi aron chhok da thau maya ziri chuan chupa chu ami hmuang nge ani ti a hrengal mai chu Nigerian tlangval chu ziri chuan apan ngal chata London atanga local oroke atita iniem atia ani chuan oni e ziri ni tero alo ti ngal zata chupa chu amit menga tang chuan a chau hmel hle maya amhui adang bel bok zirpo chu adang lambik chuanglo an pani mela chuan lungai na men lo a chiar theya in kom tura in mo an ninangin chutia an hanin mu ta ka chuan an lungai ta hle ni hian a riata tuntum hi an voi khatin mu na anina in hemi ma hian voi duai lo telefona anoin bik to wangin a san pa in mel thre thatvel an mamo to lem lawani thona tum mon kalsanin an pani chun tiksi an lut thuaya adita chu ti in bulla han chana heng thil zong hi engtia lo thlenge Jamesonin khan phone in rei tak kanin bia chumi tum chuan apa ngai hle ma se hnu loka ti pain a tho hoka a thu soi lai chu to pin ziri chu an en le a ziri po chuan chu tak chu min ti boi tu ni ve thausin ti pain achal adom wanga doctor sang ka kom kuala an ngai dana sang vek le ngal James ka tanga thi sen tlem chuak khan thil ti khol kham vek ni na lang New Life Hospital a enkol ani nge ani chuti si eng wangin nge James khan anat na chungchang khawoi khat ma min shil mi alo le orokia tin soizel to meng o orokia mela chuan makti na alang chuak ngala kartin voi khatemo voi ni motal kanin betrina sin na tia an ngoi dun wanga orokia bok chuan in lua duna khan in pani bak bidang anom vem tina zota ziri chuan anom lo thuina lo chang le ani James khan athi ni khan apum lam anom lo thu soya chu ka tanga thi sin lo chuna chan ani mai thei ati zoma in hauna engemo in nei mi lem tina zot lea ziri chuan ngun thluk taka abulat langwal en pa chuan in ngai zong ten kara chuan in house atlia chu thil kal phung pa ngai ni ve maya kha thil thlen tum zanria kanei ma khan kan pani in whisky chu kan in dun nge ya atia chuti lai chuan Mukherjee Nagar Police Station chu an lo thling der to aloni chumi hnuwa chuan an mani lo ngak ring tu inspector kisan lala chu an pan ngala ani chuan ruang da na hmuna chuan alo hruai wata chumini zuni somsa ni paria chuan babu jaji waram hospital ruang da na pindana James ruang chu postmortem lawa loda ani aunaw pa orokia hona ti turin ni som pasari zet chu tiang chuan an lo vong tha orokia lai chuan doctor chuan postmortem chu anti tran na zunga inspector kisan lala hna chuan doctor te chuan James amit sin na sajia chu an hrila ani chuan inge mo hria chhuwa nei zokin pon lama achuk thoya ma se ziri chu motor alom to hau lo mai constable pakhat chu ziri zong turin atir ngal wata ma se chulai hnaya chuan a hmalo ko ve reng ziri chu an muzo talawani chutia ziri bo ta thu chuan inspector ngai ati thata lo hle maya ziri thiente biak po theina tur telephone number anei tho wangin zongzui lovin ngai venzui atum ta zo kane police chuan ziri u naw pa South Delhi Surai Zelina vela cheng omna an chin chia sa chu rang takin an pan wata chu ta chuan ziri lo chu manin police station a an hruai ta ne police ten thuan han zo fia ta ka chuan ziri chu ain thup thei ta lo James chu engnat nei mo wanga thi nia lo soi to chu dot vekani thu asoya du taka alo ko to thin na kut nge mai chuan a tha ti chu apuang ta nge ane
ole thil thlen dan kim chang chu I han ngai thatiang kumsang kha zakwa som sari pakwa zun ni som ni pasari ansa French River Calabar Nigeria okoni aphonga 27 TTC road aikut muna chuan chung ko pakhat an chenga an fa patum jok jem sa u oroki adita chu Nigeria rama lekha azir nuwa multinational company pakhata thokturin London apana HD5 Dilesi Avenue muna akhu satani jem sapo kumsang ni pasari khan India rama lokalin Delhi by permanent colony ya mansoya inlo in computer azir veni nikhat chu GTB nagar bulloka restaurant pakhata coffee a in khal lain nula kumsum ni paliya tanga kumsum ni paruk in kar omvel tur hi alo kala a thutnai pa chuan aron thuvea chu nula chu anal hle mai avun chu bong hote angmaya warsar nin pon fencing taka fenga jem sa chuan muang changa coffee in pa in a epa nula mel eng phe chu amel zau zau mai nula in eitur alam nu refea po waiterin angai ven mai lo wangin avui puya nula po chuan chu dor chu arinang ani lo thu lo soi ve nga zatin voi khat ador na chau ani thu lo soi ve mol mola jem sa chuan min lo hra thiam la dili hi I voi khat kal na nge I lo khu sa rep to jok te na zota chu nula chuan chulai hmuna chuan hun rei tak alo khu sak to thu a hrila jem sa chu nula thut na lama chuan insun phein anti ti zuita a India mi ani le ni lo te Delhi a chuan enge ti thin te khwe tanga local nge ni ti te azo zui bor bora nula chuan India mar chaka rambung pakhata tanga local ani ti le beautician ni in massage parlor a thok ani thu ashila jem support chuan Nigeria tanga computer zira local ani thu ashil ve nga zata anche na mun tele mobile phone number te anin shil dun nu chuan chibai an hanin buk le nu a ti chuan anin thren ta ani chumi nu chuan James a chuan ziri chu angai zong ta view mai mobile phone in a bedeu tareng maya abia ka piang la chuan anal zia chu asoi lang fo le ngal ziri po chuan hoi hom takin alo fak ve luam zel boka rilo te a in hip ton na enge motak an nei chawa anin nel ta angreng hle ani nikha chu phone anin biak chuan India cho a evek thei om si lo wanga har sanna a to le to lo ziri chuan azo taphong maya James support chuan Nigeria marcha an or vak lo wanga choi kung har satna a to fo thu alo soi ve a bu chum le kelsa chu e tura siam chok thin thu alo shilani ain lua entika emolenga Nigerian cho lo siam sak intiamin lenga chuan a som zoya chumini chu inrin ni in ziripo chuan atuk cho ni chu na a chola wanga lenarem chang tak turani thu an shilvea ti chuan jem sa chu a phur nge mai engma dang soi to lovin a ina chuan aron len nge theina turin anor ta chung mai ani atuk pathian ni a chuan ziri chu jem sa in lua chong ni na house number za thum som sari pani ko ta chuan ading ta wang mai chu in chong thum noi ber chu desrat mehan dirata ta ni in a chong chung ber chu rani ghost te chungin an lua thunga jem sa chuan chauka arsa alo chanmal mala ziripen thoma hriat vele hel hol ze thian alo chi bai vuta zirin rong boli thiam mel kher mai ati chuan jem sa chuan te reng mai voin hian I chu chhum tu kanianga ka khol tha ini thungang thutna kha han in lakla lo thuro khai ati zom zata ziripo chon pindan le lama chir chula in chauka chon thut mon arim ve ngala chole chon me an chon nu chuan jem sa chu pindana lutin whisky hi aron hum chuak trat maya idom ve thinem an ron ti sapa ziri chuan adom ve zo zo thin thu alo shil ve nga zata ti chuan jem sa chuan ziri chu angai san mel hle mai no pani chu la a whisky chu thlitkar karpa in soda tu yemo cold drink yemo pol adu le du lo zota ziri chuan engpo puya ti lo wang chuan tuisi ka pol sakta a ati zo chuan jem sa chuan angai zong thar hmuya chuan no chu achuk tua
ziri chuan tlem alo in khalh hnu chuan avai na khul zo ta vek ani James chuan ziri kut en pa in kavun hang na lo taka hiani kut nal tak kha han vuani la chu thla eng no takin zan thim tak a en se tang hi ani do na tlang ram nula no nal tak chu thlangin ka te khin ti hria ti ro chu thlang ei chuan ka kut aron en ta se ta ni hi atia ziri chuan a thian pa tu han soi kul dan vel chu nal ati kher mai nun thluk zetin James mel chu en ngoi ringot maya James po chuan a en vung bok an whisky in khan phurna a pe nge James chuan rimmi ti chuan ikut thiang hnim tak hi ka fop thengem an ti zui le sapa a bial pa tung kam thum chuan ziri chu azial a ani ta der mai nial chu soilo alo phur ve to hle mai fop mul ta che ati zui sapa James chuan ziri kut chu dim the hian a fopa an no chu an thlikhat le a whisky na tho wanga an mita sendun ram nuwa chuan thil dangin an ngai to na hmuna chuan mun achang to lo ma se chu ti lai tak chuan ku kara phit ta sur maya rang takin in nei tu pa chuan suanin thleng pahnih le thir fian pahnih lak pa chuan heta hian I ngal mai te ang ti in thlenga chuan chu khora chowa chuan arsakan koi chu a lei bor maya zir chuan tuya ti ngei mai abial pa chu a fak mula an phur dun hle to ani James chuan parlara I thok ni khani soya adikalom ikut no thiang hlim tak khan hemi hang taksa ngai saklo lo tak hi a mit ve thengem nui hak pa chuan an ti zui le a ziri chuan chak na tho to ti hriat tak hian theite re nge a ma se choi kham hlima in khoi chu a thalawan tia chu wangin na kin dewa o an ti zoi sapa ma se James phurna le chak na so sang to lu tuk chu ti maya thunun thei ani to lo a thom no a phel sok soka a khai na hmuna a khai zung bok khuma chon ki korte chau ha in amu bok khup ta thlap mayane zirin James taksa phiar fat chu ngun takin akile ratanga chip thleng chuan a thlek ngoya azau thau le ti sa chak na so sang ve to tak chu thunun mai thei to big lavin a thom no chu a phel chat chata chera chuan abang sok bok abial pa kong bula chuan awathu ta than maya azana le ti shena zong chu abo zo ta ne tuna chuan tlang ramatanga deli khopuya izunga kal nula du tak chu mi hang tlangval dum thlezar mai taksa phiar fat bula chuan marphurang takin athu har to mai ni nula le tlangval ti sa chak na tho thang thatak ve chutia ruak to thanga taksa in seriala omdun chu thlipuyang maya chak na chuan hriat ngai lo rama alen dor hi ani taber ziri chuan akuta hriak noin abial pa taksa chu zei takin azu tranta a James phur to lutuk chuan ziri kut chu manloken apom bet thuta chuta ziri ka mangai che ati trial ruaka ziri po chuan thop sat hian keipon ka mangai che lom I rong bol tui tak ron ei tur le do taka zu tur chia local kanesin idang lam tak zetani an ti ve nap maya James chuan ziri bianga do takin a fop ta vung mai James ban vel azut lai chuan ziri chuan James I mui kha awahan saham ve an ti sapa du tak African mi chu pian phunga tang renga pangtilum nga tak kanesin Nigerian tlangval ngat phei chu European nula haudu tu sam kan ni nangma nge in han fin fi ta che ti pa in ziri kut chuan adul noilam chu a khoi tir ta a ziri chu a phude uzok mai e heule iwa han atak em ati tuar maya chung thalai ko ham tak pani te chuan thei e phal lo I tom tak tuina tem lo chuan khoi ma an hoi thei ta lo James chuan ziri bra chu mung changina phel saka kan parvanau te ila chu abial pa om sa thar le tak sapeng dang mar ut chuan ati a zo to du thlang thei din mona ading to lo ami zo thlok phim tak chu noila mina thunun zo ta abial pa chuan athom no dang la in bel po chu a phel sak zui le a tak sapeng dang a fo piang chu tuilum ip sa tak ang maya de ang he ani ta zel mai
chu tiang chuan chhumdum Rapthlak tak chuan thlaeng moi no tak chu a hlia ta khup mai ani chhumdum taka tanga ruah tui asur meu phei chuan chu pindana chuan thi suala natna tur rum ang mai thom chu aron chuak ta ani James chuan chu mi hnu chuan cheng sang ni hi ziri poisa ipa aru kinada ataksa azu sakman atan atini chu mini tang chuan fian riala anin muta fo maya rilote a ziri chu a omna chu sanin a bungruanen James in lo chu a fin ta thoi renga ole he thu kan chhiar me khe ziri in pol na zel khalania thu thup theyang parin kan ronda ani thil thlen dan chi pier zo kan riat theina turin hengte hi kan ron chiar langani James chu mi thalo tak credit card lem siam chopa sumtok thin alo ni tlat maile achung ten poisa an ron thon chu tlem te ani awangin amamo le du le na tur atuak mai angai ani Delhi police in ache dan chu an lo ral khat riat ti a riat awangin huninge mochin atop san nge ngea thila ron in thak ta tlat mai ama zonga James laka kun thin kha ziri laka ain ngat ta zoka asum mamo apiang adil ta zoka ni zan khat chu dar som pakhat vel ani to ziri muhil mai theilo chuan thil langai to kol waka abula chuan pasal phu chop chu tui takin amuhil bora James mobile phone chu aron ri taral ral mai ziri chuan rang takin alawata mechi o hian James abiak du thuaron soita ziri chuan James chu amut thil to thu alo shila chuta aron betunu chuan oi kare kanom na zong songa cheta vekani chu aron ti ta chiam mayani ziri tan chuan ngai that om lo tur takani James chuan zo in tamtel tela rui tak taka om te po a hra ta hle mai phone tu me chia po anenga tul bok ziri chuan a engama asoi du lok lova me chedang nen zamu taka anin biak fo chung chang chu James han soi pui tum la in ani chuan thil dang asoi pui thuai zel mai ani James mi zia chu ziri chuan aring hlel ta tela poisa alak sak thin mai ba ka athu hnuaya da atum rana ataksa chu athlona nom chen na na mangmai mai ni in angai to nge ni James chuan a poisa ipatangin tharuma poisa lak saka ching tan le ta ani la chuan dan atum la in anin hau pha zek zel me ni somni pani sangni pariat zan rei to lama po online how top thei talawa mingpumin anin awlong thom chu anin lua chuang hnoya go simutui lai chu ti harin thilom dan riat tumin ahan chho ta nge ni ziri hian akosak puipa chuan poisa tam tak pek le tumlavin alak sak to ataksa chunom chennan mai amang ni in angai ngetlat to Vatrian ma in ziri te thian dun chu in atang chuan an chuaka in kalna chabi po pigo sikuta anda bok riwak lova ziri chu alo let le thuaya pigo si hne na chabi chulamin kapi khonga in chabi khamin lope kabung ruwa lak chu kadu atia ma se pigo si chuan Jameson ape ka phal lo thu a shilawangin ziri chuan James chu a phone ngal wata James po chu rei lo te aron thleng ve thuaya an pani chuan anin lua chuan an lu chho le ta ni in chung an lu phatatang chuan anin hau ngal ta ton maya ziri chuan poisa abat sak zong rul vek turin anora James thinrim so sang lu tuk tlan chuakin an kot loka ATM a kalin poisa enge moza ta wala chuak ta poisa no chuan ziri maya tak chuan avom ta chuai maya ziri po athinrim kher mai chu tiang khopa nung chang moi lo chu ado thei tangang big lo chu ta poisa no dar noi chu achar khom sawa James maya chuan avom let ve ta James thinrim ti ngai na hrelo chuan ziri bianga chuan na tak mai na beng ta throi mai ne chu thomring tak chu anin hnuailom pigo si po chuan alo hreve thuaya pigo si buk kha manmo takin an ina chuan aron tlan chhole a han thlen chuan kongka pui chu an ki kara refian ngoi wang hnuwa ziri chuan kongka pui chu a hon sakta ziri mela chuan zam mel a mutani James chu chuata alo mu hwal maya aka tangin thisin a luang chok ngoi mai
ziri chuan zama wanga okhur der hian kapi khatia kan hanin hauwak khan alu hayat lu top maya thisen hlirin aron luak ta bor mai ni atia pigo si chuan man mo taka dam doin lampan puiwat turin atia ziri po chuan New Life Hospital apan pui ta thuai ni ma se chu dam doin a doctor lo duty pakhat chuan alo admit du ta hau lo mai ziri chuan susrat tawma civil line sa engtin tinemo ada lu theita ramani ziri kal no chuan pigo si chuan a inlua jemsa omdan chungchang zir hril dan chu rin hlel takani ti ashia wangin police control room abipop tangala Delhi police abiak po chuan chulai bil tu Mukherjee Nagar police station lama chinchang an hril chhong vele ta thuaya Mukherjee Nagar police station te chuan rang taka maron langalin SI Prem Singh ale constable Ram Singh ate chu thil thlen na mun Jamesa inlua chuan man mo takin an kal ngal ta wata ma se soituangin zirin damdoin lamalo pan pui dai to wangin anni pani po chuan damdoin lam chu an pan phei vele ta thoyani inspector kisan la po chuan chu thil thleng chu riat vele man mo takin damdoin lam chu apan phei vele a damdoin an wathlen chuan Jamesa thian tha te po an lo trai to mai Jamesa tho po chu alo to ve chi nge nge a Jamesa thian te chuan thilom dan an han sung to vela an thian pa thian nu ziri chu mo phur tu bera ngain thu an lo zot fi mol maya ziri la chuan Jamesa chu ati sa chang na sang tak ti nep nan zo in tiu thina a in na sa hle le ngal chu a zo ta lo ni a rin thu alo soi ta et mai ne inspector kisan la po chuan ziri chu thil thlen dan a falina zot vele a ziri chuan engma thiam lo na nei lo zia alo soi lang mai Jamesa chuan hu nenge mo tanga pumlama social pho thu soin thisenin na luak to ti le hemizing po hian alu hai chu chuata atlu topa thisen hlirin aluak ta pot mai ni chumi hnure lo te a chuan a thizui ta mai ni in a soyani inspector kisan la chuan ngun takin Jamesa ruang chu endik nga zunga Jamesa ina thil thlen na mun po chu a endik ngal bok thil thlen na mun che vela chuan thisen abonoi maya ruang taksa hnung lama chuan hliam a mubok inspector kisan la chuan Jamesa taksa hnung lama hliam chu engthia lo nge ti ziri chu a han zo chuan lu hai wanga atluk na lama thil hriam nge mo atau pal nia rin thu alo shila ziri chu lungche takin atrap fai mai New Life Hospital a Jamesa in ko na le kha chu police amu tir boka chu thil thlen dan chu hriat thiam a har ta hle mai ani police te chuan engtin nge hetin khopa papian thale thanga ti hriat tak mai hi me chiom nem tak ziriti angin olsam taka an tha theyang le chu zo na chu chan har sa tak le hriat thiam har tak alo ni ta a engpo ni se Jamesa ruang chu an postmortem ani chuan an zo na chu chan na an humai tur an ngai postmortem result chu in nga nan chuan an mang ta top mai ani inspector kisan la chuan how to te lam chu aron nuwa ziri hne na tangin Jamesa laina ramtanga mi te bik pona tur phone number adila Jamesa u orokia chu thilom dan an shilta a orokia chuan London atanga India local ngal atum thule a mulai nge anaw rong chu postmortem turin alo nge na chuting chun police chuan orokia lo thlen ma chu postmortem an lo ti tir du tari lo alo ni dan le kalphung ta nga yangin orokian India kalna tur visa an boi poya anti fel nuwa London atanga Delhi aron thlen meu chuan zun ni ko sang ni pariat alo ni dor mai heti chung hin police te chuan ziri chu intiklai po in an lo en thavere ngani orokia amu puile hriat pui ngeya postmortem an hanti ta ka chuan orokia chuan anaw chu chemte hriam le zum taka ataksa hnung lama tanga vi hlum ani aring tamau mai chemte chuan alung vit popin chu athi pha ta ti chu police te chuan an fin fi ngal boka IPC zathum pani mangin Jamesa thi chungchanga thuboi an ziak lut ta ngalani Jamesa thi dan chu zebru lawa achian tak hnu chuan police te chuan ziri chu thuan zot vele ta thuaya ziri chuan engma azep thei to lo ti in ria in thil om dan chu ani nang angin a soi chuk ta ni
James anena me ni thum sang ni pariat tu ka poisa chungchanga ain ho vak khan soitongin James a chuan ziri hmaya na takina beng ta thuai mai khani a chuta chuan ziri thin rim lu tuk chu chaukalama tlan phein chemte awalata a chemte keng chunga ron tlan let le in James a in ring lo lai tak chu a hnunga na takina vit ta ni atak sachap na zong zong manga vit ania wangin a vit na hle maya James a chun chu ting chu rin lo ngai na a she hau lo mai chu tianga a hnung lama tanga zirin a vi ta ka chuan chuata atluta hual maya chemte in a lunga vi pha ka wangin a ka tangin ti sin a luak chuk tangal ani anom na chong hnuaya pigosin an thom ring lu tu ku wanga chinchang ngai vena a local khan kongka ron kik chuan ziri chu azam chhle khania man mo takin chemte chu chauka awada le tate te a asil fai ngal bok nu ma athen fai nu chuan mung changin kongka pui chu awahong ta chau khania hemi hun chung hi soitong khan are niang pigosin kongka pui kik nu khan are wang wang nuwa aron hong chau ti kha alo soito khani pigosin thilom dana ron hua chinchang zo khan ziri chuan dot alo pho chopa anin hau boiline jem chachu alu hai thudin atlu topa thisenin aluak ta puat puat ti in alo shilta ani ziri chuan police te hne na po dot pho chop thon thu bok kha a shil le zela police te po an shil hai hle nge nge ni nima sel postmortem result chuan thilom dan chu zebru lovin aron lang ta ve kani ti chuan police te chuan an zo na chan na chu an mota a James chu lo hai wanga tu hlum ni lovin chemte awi wanga thi ani ti chu an chiang theita a IPC section zathum pani mangin thu boyan jiak lu ta a ziri chu thiam lo changin lungina atang ta ani ole engtin zel nge oma engthire nge atan ti tele kan Mizo Nula hetiang khop maya tran omlo de maya alo kho sa hi apoi kan ti tak zeta hun rei to tak kal to a mi ma ni sila tun nu a hian kan mula te phai lama omte tin mi palam te po kan ni thawa lungle kal in ruk sakawanga mishing in ruk bona te in pong suana te thlengna sai em mai ni a hetiang kara hianin kan zirlai te mo na wanga ramdanga omho te po kan no film khurdeu deu theina turata le ngai zong ko pui kan tiang chianga te po film khuru taka namdang laka omdan kan thiam theina tur te in heng he kan ron tar langania tin kan Mizo Nula te hi chuanin a thei ram chuan Mizo mi pa pasalata na tlak bialpa ta na tlak tam tak kan la ome ti hi kan ron soi vele du shim shima chu wang chuanin namdang laka hi chuanin kan thiang hlim na te hi veng him sham tur khanin kan som vele du chewa kan thuak phim tak zo thuak hi noilam hianin thunun to lo ram sila chuting tur chun namdang laka te ramdanga kan omani po phim khurdeu deu tur khanin kahanin som le tak mek mewani poni seziri kan khongai viu mai pathianin heng athil tuna tang hian nun thar pimol roseti in kan han soi vele nu no a min lo ngai thlang saka wangin lom thu ka soi tak mek mewani